mà hi zinga ai mai ka pia ka mai karon mu ve du re chewa he nau ka nei tang hianin he ka khabe hi he tia arangeng deuh hian aron arangeng hi chun tia aron dum chiam thin ni chu ti hian tu ti hianin he ka mai he lai avar he enge enti nge ti thin kha khang ti ang khan na omani he lai he engtia han ti re chinge po hi ka shelo boi kha kha mai met chet sana ka lai hian wa a in mil lo ani he cái thil noi ho kan hen tilang ve re re ngai tonar hi kan noi ma sabera tonar hi kan noi ma sabera no no ni lana nimin bora api na roi ho a no no wi a om lo a ina mikina choi kham lama pui pui nen kan pa roi anga hey cream mi nói nuông khóc mẹ cần si mai anh em đùa mà sẽ từ lại chứ mà mấy thà thầy vắt lâu này mai hi thà đủ vắt lâu này cái nhìn chơi ngày bốc xí là wa cái nhìn chơi ngày bốc xí là wa cream té tôi nở té hay là nhìn người về lốp lốp cái lăng đây cho nên iron anh đi cả đá vây thông cái gì nữa iron thì em xin nha cái gì kiểu đó sunscreen here hi SPF 15 plus PA plus ane hi athare ka tila to khami sunscreen hi ma sunscreen te in noi lang a zawani mai in chei vak hi ngai lo rai ka chal ser hi rai mi ka chal ser hi kan no pan la ya kan no pan la in ko ma jerin sai kalam phura min tluk pui ka chal pup na ne ala om chara ne re thei lo re rai ka chal ser hi ma halem ang deu he thare tap endang thil dang noi ngai to lo he mo khami sunscreen nei khan tian tok em mai ni kai ni ta na chon in chei pe vak lo ta na chon hei lipstick pakhat hi hanin noi ve rang ma to ka ne me mùi rau lu tok veng tua mùi hi rau ve thin lu to ka khan to ka ne me to ka sam lampang han ti ve thi ka tu lo thin na mo pui pui a sam po hi an met fu thei lo ka soi ang hianin chuanin ama na khan ka mek tir ma sak bra chuanin ka sam ma hi hei ka sam ma hi tlem te in min me sak ro ka tia chuanin sam ma kha hemi pakhat te chau hi zo han me ta ka sam ma kha hemi pakhat te chau hian me ta nei chu ui kan nui a za box hi ka thina rem box po ni zana video kan po sa khanin I nge niang comment na khanin mo ka trong hi anoi ti chu ka sia nei chu ma sengin hei han chan na tur cheu te hei wo chuanin ne zo na ang chi te han zia sa le han zia ver hi ka pai lo ta nei chu ka pai lo lu tua kai ma hianin mo chuanin ni zana miron zo chuanin kha chei ni sa hian cheina hianin cheina mai che ti hianin pasal turan va na mi nge niang mo an thuam chom te an mani man te he to lu tu ka thingtlang lama
mi pa phei chuan in China mai chia hi chuan an nei du lo ti vel kha mi ron chawt ta ni chu khami kha video ka siam le huna ko ron chang cheu ka te a chan chu mo khami kha a sei don na chan na kha wang khanin ka tai pei lawa mo a thena chuan in China rama hian in nei dan hi a in ang lo ve ta in nei dan hi a in ang lo ve a keimani Burma po in nei dan nam sang tong sang mang kan om ve tu wangin in nei dan hi a in ang lo vek ta kai ni Burma lama mi zo in ti te chuan in a hma chuan in ka hriat ve lai kha chuan mo mai cheman tlang pu ya han sing khat ten ti thin ta ma ro chu hei falam te halkha te ti dim ti ang vel te chu a man kha an in ang lo le ta chu tiang bukin kol ho po khan ang lo le ta kha tiang vek khan nia chu ti ang chia chuan in China rama po hianin mai cheman hi a in ang lo a chuan in an in nei dan po hi a in ang lo ta a tlang pui thu a chuan in I khopui ami te kina na Shanghai ami te Beijing ami te Hangzhou ami te khang tiang ami te chu han nula mo ai I ka tiang hmuna piang le sei lian khang tiang te kha chu mi ho sa mo khang tiang te chu an man te po ato nge anga chanu le pa te ponin an thil pek te chu ro pui tham boka aro pui tham thin boka chuanin ami pa lam te pon an thil pek aro pui tham boka khang kha chu khatiang a ha chu ani dan hrim hrim ana chuanin heta thing tlang lampanga anin nei dana chuan keimani omna bi ka hianin mo anin nei dana chuanin hei tekin nana a hmeichhia lam chhung ten a hmeichhia lam chhung te le a mipa lam chhung te kha anin rawn ta a nuai China mo China nuai khat emaw China nuai hnih vel emaw hi pe turin in ringila in rem siamila hei mo kan harsa ve bawk sia ani lo pawhin China nuai khat te China nuai khat singa tiang khan anin berem ve ta ni chu a hmeichhia le a mipa chhung lampang te kha anin an nei tlin tok tur ang kha anin hrilh ve ta ni an ti chuanin a hmeichhe lam chhung ten nuai khat singa an pe a mipa lam chhung ten nuai khat singa an pe a khabi kha hmeichhia le an mani in nei thar te ta tur kha ni ta maw chumi an puisa don chuanin an mani in tur te kha an lei thin ta ni chu chuanin a then ah chuanin a hausa deuh te chuanin car te an lei sak ta a hmeichhia chhung te pon car te an lei sak a chuanin a mipa chhung te ponin thil tha deuh an pe ve hei in te an lei sak a mi hausa deuh ah chuan in te an lei sak a chuanin hei hausa vak lo mipa ngai ah chuanin puisa chu nuai khat singa te nuai khat te emaw tiang te an pe ta maw keimani mizowa po in neina tun lai kan in nei dana pe chuan in sen so atama an ang deuh rang chuan ka ringa maro chu hei in neina thuam chawm ti vela chuanin an in ang lo kha ka sawn sawi tawh ang khan ani ta ma chengin khawpui ah erawh chuanin an hausak dan in mil zel khanin an thil pek pawh aro pui tham ta ni chuwang chuanin mil thei ta na mi hausa tak han nei hi chu harsa ve dawn ani chu in hmangaih na wangin nei du te pawh chuan awm tho anga a hmeichhe lamin amaro chu hei hmeichhe man tlin ta lo a hmeichhe chhung ten an phut hnem lutuk a mipa lamin a tlin tak lo awanga in nei leh ta lo te pawh hian awm nual ta chaw chhumang ke chu zingah hianin breakfast hi kan ei ve lo maw keimani chhungkua tih danah chuanin erong hi kan bawr tóp thin a pui ah a ran tho ani hi hei tho tha em boya imu ma ngai mu to ta ayo zombie a dire to zombie hi mu reng me enge kan karang mi kan pe to erong am bolang apin tho an hna vel te mir aron kinga mai
he aro lo voi man tua hi ke mani chuanin kuang kwa kan ti thina ke mani a chuanin hi ka an tuya ka siam manga chuanin hei pa pahnih hi mo mi pa hi in enga yam le mi pa pahnih hi ka kanga chu zong chu ni mai wa chuanin ti hianin zinga erong ka bola kan aya no no wi chuan ar tui chhung te hi duwa kan aya chuanin chuna dar ni dar thum vela kan ei lia kailama chuan kai ni kan ei to lova ma se no pang ho chuan ei le ta mo nu dul duai na tama achan ve hi an tuya ka siawanga achan ve hi ka kangang pui pui hian a kan hi du mo an hna kan hi pa hi mo a ui ve deuh hleka ama hi mo a ui deuh hleka chuanin a tui he pa hi a rep te pawhin an zuar thin ani boya he ti eva tlaben chen bum ve a ha kuang kwa hi kapa beidan angin bai mo beidan angin ka siam don ni i heta chuanin an thur lakher an thur in tiang chi a sen chi kha kai ni chuan chimbong kan tia khang tiang khak a tel thina ti thur to ta na ma se kan nei ro wangin lemon kan tel dona ka purun var ka thlak ma sa ma purun var ka thlak a chuan hei so thing nen hian thlak tur ani ma se so thing kan nei ro wan ka tel lo he ngapi mo ngapi nen chuanin chi mo choi chi chino tem shek che te de tur a het sorang in het zorang mei lo yan he ka het zor tek ta ni chu so thing thak hianin arim mi tui le zo ma se so thing a om to box si ra so thing kha nge ni thak to ni bok mo tiak hianin ka pa hian kan no pan lai hianin a siam thina ni la kher an thur om lo wangin nia hei lemon hi ka tel ni a ti thur tu a chu thur hi ka duwa tel lo pa thei thum ma tiak hian a siam thina ka pa khanin kan no pan lai khanin tui hi kan ti thei ko ba i khang hu te tel thina ni khang hu te om ve si rawa a om si rawa khang hu hi chu oma ma ro chu online he tanga le nga le mo ti hian ne chuanin marcha ka tel lo ka marcha mani ngam to ka tel ka ni mai tui ro tok hi ni tap mai ro siam yang chu ai yo ka tu thei lo ka i rong bol chung yen teu hei minente ui hei mi hi dam do yani mi hi mo i inge si sen fang mir hlo te pangang hlo te nia hi ui a in bol kham ta ani hi jing kar a in bol ani hei lo in ti bal na samai boxi a mi da ji hianin twitter lo khan kan cái gì phốt đã mua cái chuồng phốt đã hay à tùy sa te hi căng sen in chuanin à nãy te hi he ai hian zor bel sen chung hi tùy cái lại chawang cái đó tụi cái mà để cho vậy tụi này cái để cho cái sen à rim pot tùy khóc này này không hồ hẳn tự hian in mò tùy để rồi đó không phải khang tiền không tùy để rồi đó nè tùy cái khắc đó mà tiền sẽ bà ha căng à
sáng ăn thắc mới sáng à rồi ngồi này hay mua lệ to căng rồi vậy đi bộ mình tốt việc mấy hay xuân đấy ngay tổ đâu mà tôi lúc tục thì thủ đàn bộ thủ tục chết thật đàn bộ tôi lúc tục ăn mix tục lồng chết này u ấm lẩu u ấm lẩu cho đi in thì băng trắng thầy có bao mò buộc khi ngay chỉ na u ấm lẩu hi chút ni buộc khi ngay chỉ na in thì nào tệ tất chín ui chỉ lẩu khen bộ là xí lẩu buộc khi cái thầy rồi buộc nó có đar hi nó chỉ na đây anh tệ sao của mình chú ruột túi hi ống lầu khop mày hey vậy mình cũng tiếp bộ rau anh chân chú hey anh rang nghe mani khanin cái baya cái quang tế nên khanin cái baya túi về khop mày ôm bông ấy mấy bol hẳn thì đó nên mấy bol anh đi chơi cái số box xí đó wa không ai làm rồi à làm rồi đâu có rồi bui à so từ làm bằng số chúกันเทรนอมเตตาอันนี้heyลายมีเตเดตัวนักกันอมนั่นลายเวทที่จูนมนวิปีจีนั่นนี่ลายเห็นลิงตั้มขบไม่อันลิงที่กันละเตียงอันลิงโปฮีกันละอังอันไอเวงไงแต่ว่ากุมดังจวนนี่รัวตุยรอนกลากเฮียนอดองไทยขบไม่อดองวักแล้วนี่กุมินามีจูเช่นแต่มาร์จ้าพอให้อวัยนะสักครับไหมเลยลุงเราลูตุกะอากุงพอวัยสุนไหมยังเขาฮิตเช่นแต่ตาเนี่ยให้ไล่ไปมีมเขาจงส่งไปเช่นแต่ตาเนี่ยมันบอกบอลพอเชฟเฟอร์ฟอร์ไหมจังลูตุกันนี่ให้จังรู้ตัวกันอีกให้อาร์วุลนั่นกันมังได้ยังอาร์จัวเราก็รู้นี่ที่เกมบีหัวไหนดูอ่ะเราปุ้ยเราก็รู้เอ็งที่เกมบีมาร์จ้าเต้หรออาเชียนี่ค่ะเลยลุงเรารู้ตัวกันเลยเรารู้ตัวกันอาเชียอันนี้อากูงที่โดนนี่ค่ะบอยเราก็รู้เลยมินไทยแล้วนี่ค่ะกรีนนี่ค่ะแล้วปุยสักวักไก่ชอบหรอเลยน้องวักไก่ชอบหรอถักแล้วเนี่ยเราก็รู้เรื่องรถปุยว่ามักเอ็มไว้มิมจูโหลดลากกับเกะลากกับเราวันนี้กูมินจูมาเชลอมแล้วตกไม่ให้ตัวนั้นมีเตให้อารมณ์จังไปกันนี่ให้นักกูมาอาร์จัวกันมั่งได้ยังอาร์กันฝุ่นงามาเราก็รู้ไอ้พวกไอ้เน่าkhông ngày nào mấy nấu cái mấy ăn không ngày ở mà hàng cầu tệ
anh Duong lại tor to mày anh Duong lại tor to cái này đâu vậy chú Duong lại là mi bay à đâu Duong lại mi scooty à đâu Duong lại ringot to hay bụi hay bà rô bụi mấy xia tới rồi cần veng putar ho po anh nhìn phim lệ to anh nghe so anh bền trên so apple anh em đi tìm kalau mà vật lá su kalau mà vật lá su nó có đủ hay chú apple thì đầu lý anh nghe khá mình giúp mình ăn sữa khai tiếng nghe khá có thể nhiều đây anh nói mình nhớ hay lại muốn thì thiên cung đấy thì mà tắm xí quý bùi lại hi nè lẩu bò hi này đó một ngày lẩu bò hi nè rồi Cho giàu, đi chơi lại mà, là, apple ara liền trả tội không mày anh em phải làm chiang đâu bây giờ có rồi đấy apple cũng hi rai to nha thì hiện cùng tin na cùng tin na ra nè mà sẽ apple hi enkol hi a hau tak lu tuk an tia a enkol thin te ho hian ama ro chu hi ti hian in a ra hi zawanga ti hian kum le aron ra le mai ni in ka se boxia ma se hau tak lu tuk an ti boxia enkol hi khoi lo tur dam do yang ka pa ma ei lo tur jem đầm đồi ăn cá lâu hôm nay ai thấy mà sẽ đưa cho đầm đồi ăn cá bao mà đầm đồi bùi đầu chuột rồi ấy干嘛？对没？那你要就送你功夫枪。哦，送你功夫枪。很提醒点么？很需要点么？那你要就送你功夫枪。很需要点送你功夫就。哦，不要乱来的。大头啊！不要，我过了，我过退了，老。
kalvero le boya au ang khan oh at lu dai thole ro le nai ti le to lo ba ifela ni chu ka ro le pui kalvero le ti hlo ve le u tluk angin tluk ve an tum le